Awle, Christmas chibei vek bawle. Tun kum zet zawng thil engkim, a chhia leh tha pawh thleng kim ti ila a dik mai awm e. Kumin 2020 December ni 21, thawhtan zan dar nga ah Bethlehem RC tia kan hriat lar leh lung ti leng em em mai chu a lang leh dawn niin RC chanchin zirmite chuan an puang a ni. Bethlehem RC hi kum 20 danah vawi khat a lang thin niin an sawi a, mahse boruak inthlak danglam avangin kum zariat chhung an hmu tawh lo a ni. Kumin 2020ah hian fiah takin a lo inlan leh dawn tih an sawi a. 1623 kumah a lang niin an sawi a, ni chet dan avangin hmuh fiah thei loh niin an sawi. Bethlehem RC an hmuh hmasak ber hun chu March nili 1226 kumah kha niin mithiamte chuan an sawi a ni. Kuminah i hmu lo hlauh a nih chuan a lo lan leh hun tur chu 2080ah a ni dawn a, i dam kumin a tlin meuh ang em? Bethlehem arsi han tih hian arsi hrang awm anga ngaih tur a ni lova, Jupiter leh Saturn inkawpin eng mawi danglam tak an siam a, hei hi Great Conjunction tia vuah a ni nghe nghe. Kan awmna leh tang chuan he eng hi pakhat angin kan hmu thei dawn a, NASA chuan a hneih lam a chiah chiahin tarlang lo mah sela million za tel teh meuhin he Bethlehem arsi hi a lang hnai dawn tih an sawi a ni.